Awle, hmasa in thlir tu te ka lo lawm leh vek cheu a, tui tumah chuanin hei hairstyle thar nen video kan react chho mup mup dawn a ni. Engpawh ni se, Zorema Khiangte khi vanah khian tih official music video kha maw upa nge pastor a rawn chhang nasa khawp mai a, he hla hi dik lo a ni. Vanah mitling lo an awm tawh dawn hleinem a rawn ti deuh siah siah mai a, pui chho miah miah dawn khawp mai a. Hei hi Pu Zorema Khiangte hlai hi 5 months ago ah hianin nuai 54 chuang maw entu views kha awm a ni. Tam hem hem khawp mai a. Eng pawh ni sela eng ang chiahin nge a rawn sawisel kan ti dawn nge kan en chho anga hei hi tunlaiah chuan boruak hi a nei lian khawp mai. Kan sawi tam lo anga kan ngaithla chho miah miah anga chuanin kan ri chho leh bup bup mai dawn. Tivana khian kei ang tling lo rual Isua kiangah ka leng anga an tia a awihawm loh. Tivana khian a tling hlir kan awm ang. A tling lo an luh leh zel ten vanram a nuam nang. Tivana khian a tling hlir kan awm khawm ang. Chu a tling hlir kan awm khawm na tur chu Isaiah bung 33 chang 20. Chakna sang ber ka hlan bawk cheu a ni. Awle, tun tumah chuan tunlaia Pathian hla lar tak Pu Zorema hla phuah khi vanah khian tih hla avanga social media a inhnialna kan ti dawn nge ni? Sawihona hrang hrang kan ngaithla ang a, he hla ropui tak hi kan hre theuhin ka ring a, hre lo kan awm a nih pawhin kan tam lo viau ang. Keimah mimal nun erawh he hla ropui tak hian a hneh em em thin a. Pu Zorema nunah hian Pathian hmangaihna leh khawngaihna hi nasa takin Pathian hmangaihna leh khawngaihna hian hna a thawk a nih a rinawm a. Hetiang ang hla hi chu mihring tak lam atang chuan phuahchhuah theih a nih ka ring lo a. Awle, eng pawh chu ni se kan topic a lo fiah leh zual theihna turin Pu Zorema Khiangte hla phuah Kivanah khian tih tih kha a hla thu hi kan rawn chhiar chhuak hmasa dawn a ni. Aw, kan ngaihthlak zel hmain a dik a ni. Pu Zorema hla te maw hetah mi hrang hrang an ni a, gospel singer kan tih te anmahni hlasak tur nung em em in a rawn phuah chhuak a tikhanin nung takin a rawn sa chhuak thin a ni. Mi tam tak piantharna te thlen a, a then sual khur ata a rawn tal chhuah theih phah thin a, khatiang khawpa hla ropui te khan rawn phuah chhuak leh thup zel a, maw an tam a nih chuan awm tak takin tam a ni. Chutiang te nih laiah chuanin hetiang anga a awihawm loh a rawn ti fak fak mai a, hei hi a hla thu kan ngaithla chiang anga kan thlir chho zel ang, kan sawi kan lo tawng tam lo ang kan ngaithla zel ang. Ngun takin mi lo ngaihthlak sak dawn nia, van khawpuiah fakna ri a thang vel, hlim alawm te fak thawm rimawi chu, tute nge ni fak zai vawr tute chu. Misual ngaihdam ten lawmna hla ropui an rem, hmangaihna a luang liam te thawm mawi a ni. Khi vanah khian kei ang tling lo rual, Isua kiangah kan leng ang a, a hlu zual dawn kei ang tling lo tan, khawngaihna vanga thisen luang, chatuanin kan fak ning lawng, chhandamtu hmangaihna ropui a chang hnihna. He leiah zawng kan rum kan tap leh thin, lungngaih mang anna ten min hneh fo a, hahchawlhna tur zawngin kan van ruai a, mahse hmangaihtu ang chhung kan thlen hun chuan maw thlaphan mang anna te a bo ve tawh ang? Tichuan chang thumna. Tang thumna a fiah zo lo he lei atang hian engtia nasa hian nge maw min hmangaih engtik emaw kan la thleng ve anga chutin chak lo kei ang hi min kuang kuah ni chuan hmangaihna avang hian maw mittui a luang ngei ang a ti a ni tichuan a thunawn hi kan chhiar nawn leh ange khi vanah khian kei ang tling lo rual Isua kiangah kan leng anga a hlu zual dawn kei ang tling lo tan. Khawngaihna vanga thisen luang, chatuanin kan fak ning lawng, chhandamtu hmangaihna ropui, aw lehkha kha a hla thu chu a ni a. A hmasa ber atan Pu Lalremliana Pachuauin a awi awm loh tih thupui hmanga a thuziah tha tak mai leh ngaihnawm tak mai hi kan ngaithla hmasa phawt dawn a ni. Tunah i lo ngaithla nghal ang. Zorema hla lar zet mai, khi vanah khian kei ang tling lo rual, Isua kiangah kan leng ang a. Tih lai hla thu hi khawi lam thuhriltu pakhat, literature huanga Arno te chiapa lo chiap bengchheng ve ngawt chuan a awihawm loh ti meuhin pulpit tlang chum nan a hmang a ni awm e. Hebrai ho hla phuah dan kal hmang parallelism ah chuan Tlar hmasa zawk hi tlar hnuhnungin a rawn hrilhfiah thin. Chutiang chuan Psalm bu te, Davida leh Solomona te pawhin an chham hla an lo phuah thin a nih hi. Kan thuhriltupa pawhin a duhlai chang hla tlar rawn la chhuakin a sawifiahna lam sawi lang tawh si lovin a rawn sel ta chiam mai a nih hi. He thuhriltu sawi duh dan atang hian eng ang thuhriltu nge a nih tih hriat a awl zalel a nih hi. Zorema hian khawngaihna avang chauha keini mitling lo rual ten Pathian khawngaihna kan chan avanga khi van khawpuia luh theihna ticket kan neih tak thu a sawi hi kan thuhriltupa hian han sawi lang tel se pulpit tlangah meuh mahni mawng a hlim lo tur a nia. Tute nge ni fak zai vawrtute chu misual ngaihdam ten lawmna hla ropui an rem. Khawngaihna avanga thisen luang chatuanin kan fak ning lawng a ti mai a ni sia. Tuna a rawn sawi te maw a hla thu a hla hrim hrim pawh kan lo ngaihthlak ngun tawh ka ring a khating ang a ni. Karah khanin a hla tukhal mang te Pu Zoreman a phuah chhan a rilru tur awm ang kha chu mipa ngai chuan kan hriatthiam a rinawm a. Maw kei kei ang tling lo rual a rawn tih lai te kha chu a mihring tumah tling kan awm loh zia te, Pathian hmangaihna te, maw khawngaihna avanga thisen luang a tih te, a kha khawngaihna avanga a inhlanna maw Pathian khawngaihna chauh lo atang chuanin a kan tling thei lo a ni a rawn tih chhoh lai te kha a awmzia kan man thiam ka ring a, amaherawhchu thuhriltu pakhatin a tuna a rawn a. Sawi ang kha chu maw? Khati zawnga la duh tan pawh khanin lak theihna lai chu awm ve tho in ka hria a ni. Engpawh ni se kan ngaithla zel phawt ang. Vanramah khian mihring tumah an mihring tlinna leh felna avanga lut tlak pakhat mah kan awm ngai dawn lo. Mahse, Lal Isua thisena insufaite erawh vanramah kan lut dawn a ni zawk a. Kan thuhriltupa erawh chuan, Khi vanah khian a tling hlir kan lut ang, a ti thung. A tling awm vet vet hle mai. Mathaia bunga chang 20 kan en chuan, In felna in lehkha ziaktute leh Farisaite felna hi a khum loh chuan vanramah in lut tawp lovang tih ka hrilh che u a nih hi, tiin Isua'n min hrilh a. Khi vanah khian kei ang tling lo rual Isua kiangah ka leng anga an ti a, a awihawm lo. Khi vanah khian a tling hlir kan awm ang, a tling lo an luh leh zel ten vanram a nuam nang. Khi vanah khian a tling hlir kan awm khawm ang, chu a tling hlir kan awm khawm na tur chu Isaia bung 33 chang 24 a. Kan thuhriltupa erawhin a khum zak ni awm a ni. Khawngaihna avanga chhandamna a mamawh ve hmel lem loh khawp mai. Hetiang thuhril hlauhawm hi mipui hmuha tarlan fo loh te hi a tha ngawt mai. Zorema hian keini mitling lo rual te hi Krista thisen hlu kan tana luang chhuak vang chauhin a ni, vanrama kan luh dawn thu min hrilh lo ni zawk ni. Awle ka tih zawng kha a thu chu a ni ta a. Tichuanin comment section lamah hian sawihona a tha hlawm khawp mai a, eng nge ni khawvel thil tam tak kan sawiho thin a, tun tumah erawh chuan Pathian thu sawihona a ni tawh dawn a ni. Chuvang chuan a ngaihnawm viau dawn a ni. Awle tunah chuan comment section lam kan hawi tawh ang. A hmasa berah chuan John Hnamte hian Sanga Ralte Calvinist thusawi thu post hi tihian a rawn tarlang a. Isua hmaa an din khan a vei lama mite kha tlinga inngai, dam loin emaw, tan ina awmin emaw, saruaka awmin thil kan tihsak che titute kha chatuan hrem hmunah tirh liam an ni a. Tling lova inngai ho, an thil tih tha chhuan tur pawh nei lote kha Isua'n khawvel siam tir ata a ram buatsaih kha a chantir thung kha chu a nia. A rawn ti a. Kan sawi lawk duh chu kan comment hian kan spelling a hi check leh thin tur a nia. A ni loh chuanin spelling mistake a tam duh khawp mai a, chhiar dik a har bawk a ni. A chhiartu tan hian a har khawp mai a, han ti ve chhin mah teh u. Awle, chu chu kan han complain ve lawk a ni e. Awle, heti lai bawrah hian sawihona a tam ta a, a ngaihnawm chho dawn hle a ni. Ngun takin kan ngaithla ho dawn a nia. Rintluanga khawlhring hian kei Presbyterian pa hian a sawi dik loh ka hre ve leh pek lo. Bible ah chuan pawnah chuan tual that te, ruh ruk ching te, inngaih ching te, uire te an awm a a ti a nih kha. Chung ho chu tling lo, vanram kal tura fit lo te an ni. Chutih mek laia tute emaw hla phuah avanga khing tling lo a tih te khi vanramah lut vek dawn se, Bible hi a daw tihna a ni ang. A nih loh leh tling lo pawh luh vek dawn tho tho chuan Pathian thu leh Bible thu awih te hi a tul reng reng lo a, nuam tawlin sual chi tin reng ti ila a tawpah vanramah kan luh dawn tho te chuan a nuam phian ang chu. Sual ngaidamna hi kan tuipui lutuk a. Sual phuba lak ching Pathian a nih kan sawi that duh loh vang alawm Kristian ram inti sia India ramah record chhe pui pui kawltu kan nih reng hi le. Comments tam zawk atanga a lan danah kan sual te min ngaidam duh tih hria a thih dawna pianthana chan tum type tling lo chung chung pawha Isua thihna a zara vanram kai tum kan tam tih a lang a, a vanneih thlak kan ti dawn nge a thlamuan thlak phian kan ti zawk dawn ni. Isua'n min chhandam a, thihna ata nunna min pe tih chang chawia vanram lut tura inngai tawp mai nih chu nun uluk vak a tul dawn hauh lo a, a nuam pang pang khawp ang chu. Amaherawh chu Bible-a vanram lut tur a sawi chu tling lo rual ni lovin ka pa vana mi duhzawng titute chauh an lut ang tih hi a ni e. Tam tak hi chuan a sawitu hi UPC nia kan hriat vangin kan ngaikawi mai mai a ni. Thu dik hi a sawitu avanga dik a ni lem lo tih hriat a tha. Muslim pa emaw Hindu pa pawhin sawi se thu dik chu thu dik a ni mai. Lal Isua hian Kohhran denomination a rawn thlir dawn lo. Vanramah chuan vanrama lut tlak leh tling hlir an lut dawn a, tling lo tan chuan hremhmun buatsaih a ni. A tia a ngaihnawm khawp mai hei hi. Pu Rintluanga Khawlhring post a hi a tha khawp mai a, heti lai chho a hi an khel ho dawn ta a ni. A ngaihnawm dawn khawp mai lo ngaithla zel rawh u. Aw tawi te te a comment kha chu ka chhiar lo ang a, a comment sei a ngaihnawm ho hi ka rawn chhiar dawn a ni. Tichuan Pu Rintluanga Khawlhring kha Andrew L Paises hian a rawn mention ta a, heti hian a rawn chhang ve a ni. Isua tehkhin thu, Fapa tlan bo kha, kha thu nen khan khi hla khi a inrem khawp asin. Fapa tlan bo khan a tih dik loh zia te a inhriatin a inchhir a, a pa hnenah fapa a nihna ang pawm leh tur ni lovin a chhiahhlawh anga en tura kir leh a nih kha. Khi hlaah pawh khian mihring thlirna atang chuan vanram kai tlak kan awm lo. Fapa tlan bo khan a pa hnen a thleng a. A pa khan a fapa anga lo pawmin a lo lawm a nih kha. Mihring thlirna atang chuan vanram kai tlak lo kha Pathian thlirna atang chuan a tling zawk a ni. Chuti chu mi zawng zawng hi vanram kan kai dawn ta tihna erawh a ni lo. Inchhira inlam leta Pathian lam pantute chauh lo chu. Aw, a ngaihnawm chho dawn khawp mai a tuna an rawn sawi pawh kha an sawi dik dun khawp mai a, engpawh ni sela Inhnialna awm thei viau tur a ni tih chiang leh reng mai a ni he thil hi. Pu Zorema khian peiin a khawngaihna avanga maw thisen luang hemi vang lo chu maw vanram kai chhan tur, kai theihna chhan tur kan nei loh a kha a ni deuh ber mai a ni. Ka kha kan hriat thiam a rinawm a, a kei chu ka tling alawm, ka fel alawm tih avanga Maw vanram kai ta khati zawnga kan lak dawn chuan tumah kan awm lo ang a chiang reng a ni. Amaherawh chu vanramah te chuan mitling lo awm thu awm hlei nem Pathian ina a pawm te inchhir a kal te khang ho kha tlingah a ngai tihna a ni mai lawm vanram an kal chuan tia la duh tan pawh khanin maw khati zawng pawh khan lak theih dan kha awm ve fo dawn tih chiang reng a ni. Engpawh ni se. Kan en chho zel ang a, inhnialna side A leh B pui leh miah miah dawn khawp mai he thilah hian. A rawn ti a, an chhang tha khawp mai. PH Lawma hian Andrew L Pisces hi a rawn mention ve leh ta a, heti hian a chhang ve leh a. Fapa tlan bo kha a inchhir a, a inlam let khan vankai tlakin a tling tawk a nih chu. Vankai tlan ni tur chuan thil harsa tak a ni lo tih a chiang reng mai. Mi tam zawk rin dan erawh chu sual sim duh si lo, rin mai hi a tawk tiin sual ti reng chungin vankai kan tum tlat lai. Chutiang zawnga rin dan nei kan tam avang hian Zoramah hian sual lamah record kan nei tha ta em em a nih hi a rawn ti ve leh a. Pathian thu hi a tha em em mai a, engti zawng mai pawh hian a sawi thei a, chhim leh hmar, chhak leh thlang hawi zawng pawh hian a sawi zel thei a ni. Chu chu Pathian thu hausakna em em chu a ni a, chuvang chuan heti laia an sawi hona pawh hi a ngaihnawm vel vekin ka hria. Awle, khi tah a hmasa bera kan chhiar Purin Tluanga Khawlhring kha HL Rambuatsaih hian a rawn mention ve lehin tihian a chhang ve leh a. I sawi hi a dik dan a awm a, a bawp lawka la a nih dan a awm bawk. Pathian khawngaihna avang chauha a khawngaihna pawmtute chuan mahni tlin loh ziah an inhmu nasa deuh deuh thin a. Tling lo nia inhre chung chunga a khawngaihna pawma ring tlat tute erawh amah Pathian chuan a fapa avang chauhin tlingah min ruat thung si. Hla siamtuin tling thel apiang pawi tih a zual a tih te hi Pathian hmangaihna a fapa a lo lang chhuak ring famkim tawk lo. Mahni erawh tlinga inngai ve ar si te an ni. Amah ringtute chu a Fapa Isua thisen avangin, a Fapa Isua nihna famkim chu kan nihna atan min puan sak avangin, chumi hmufiahtu chuan mahni tlin lohna hre reng chunga dah bovin rinna a kalin rawng a bawl a, chutah chiah chuan tlingah min lo puang ta chauh a nia, a rawn ti ve leh a. Tichuan, Lalnunmawia chhangte Thomas hian Rintluanga khawlhring bawk hi a rawn mention ve leh a. Pawn lam lang thei sual hi lang lo lama sual rah chhuak mai a nih zia te, lang thei lam sual aia hmuh len tur lang ve thei lo lam chhungril sualna a tam zawk zia te, chu erawh thlarau thianghlim zara hmuh fiah chiah a nih si zia te, chuta tang chauh chuan tling lo leh sual nih inhriatna tak tak hi a awm zia te, chung mite sual leh tling lo nih inhriatna tak tak nei te tan chauh Isua thisen hi a hlu a. Thisen zara thiam chang tur pawh chung tling lo niin a inhria. Thlarau lama an Pathian zia inhria te, Mathaia bunga chang thum te chiah an ni tih te hi inhrilh avanga hriatfiah ngawt thei a ni lova. Thlarau Thianghlim zara hriatfiah thiamna i chang ta mial a nih erawh chuan Zorema hla dik zia leh khi thuhriltupa sawi dik lo lai chu i hrethiam thei chiah ang a rawn ti ve leh thung a. Sawi dan hrang hrang a awm kan tih kha. Zawn hnamte hian Pu Rintluanga khawlhring bawk kha rawn mention ve leh a, i hrethiam lo ve leh chhawng a ni. Misual sim lo, nuam tawl sual chitin reng tih hi hla phuahtuin vanram kai tur a tih a ni reng reng lo. I sawi anga a ngaih vang hi alawm UPC pa pawhin nangmah anga hla phuahtu rilru a hriatthiam loh. Misual sim lo, i sawi ang te hi chu sawifiah ngai lovin an tling lo sa a, tuman an sawi tling lo bawk. Chutih laiin sualchim tak ngial te pawh hi anmahni theihna ringawt chuan an tling thei chuang lo. Mahse in an lohna an nei a, an in an lohna chu ngaihdam dila sualsim te chu tling lo tho mahse ngaihdam an nih theih nan Isua felna kha an felna a ruat a ni ta a ni. Mahni tlinna liau liau chuan tling si lo. Mahse Isua zara tlinga pawm avanga Pathian kianga awm heng mi tling lo te thlirna tlang atang hian a nia hla phuahtu hian a phuah. A awmzia chu tling lo chi hnih a awm thei a, i sawi ang sual sim lo tling lo ve hrim hrim hi chu thuhranah an dah a nih chu. Tuman an sawi kai lo he mite hi. Tling lo chi hnih i thlir hrang thiam lo hi i hriat thiam lohna chhan a nih kha. UPC pa nen erawh danglamna tlem in nei. Ani chuan tling lo chi hnih, sual sim lo leh sual sim pawh a thlir hrang chuang lo. Ani chuan Isua hminga baptisma inhnim phum ngei chang leh chang lo tih ringawt a thlir. Awle kan chhiar chhunzawm zel anga a zawng zawng chuan kan ti thei dawn chuang lo a. A tha lai lai a chhan chu kan tawngkam thenkhat hi chu a mawi chiah lo thin a, mimal takin chumi khami chu i ni ang te kan inti bawi bawi thin a, heng lai te hi chu. Aw engpawh ni sela a ngaihnawm chho khawp mai a, a thil hi maw kan thlir dan atanga thutlukna kan siam te hi han sawhsawn te emaw han tih danglam hret te hi harsa hi kan ti tlang vek mai a ni. Maw mi pakhatin a hmuh dan a rawn sawi a, Pu Zorema hla phuah hla phuah chungchang te pawh a hmuh dan a rawn sawi a, kha kha ka ngaihdan zawn a lo nih loh chuanin maw hnial char char kha ka lo tum a tikhanin a tawpah side A leh B indona kha maw a rawn chhuak thin a ni. Chu chu tun tumah pawh hian a ni tih chiang reng mai a, engpawh ni se khawngaihna maw Pathian khawngaihna lo chu mihringte hianin beisei tur leh innghahna tur hi kan nei viau chuang lo a ni tih erawh hi chu A chiang viau in ka hria a ni. A khalai kha chu maw hre tak tak pawh in tam ka ring a in hmuh dan kha lo sawi ve hrim hrim ula comment na lamah khan Pu Zorema hianin enge hetah a chhungril atangin maw Pathian in a pek tih loh theih a ni lo niin ka hria hetiang hla ril lutuk a midang mi tam tak nun chau tawh rawn ti har leh thei hla a ni. A ropui khawp mai a, chuvang chuanin a tuna thuhriltu pa ina a rawn sawiselna maw khalai a thu leh hla kha chu ngaihdan tawk pawh kan thiam ka ring. Chutih rualin khati zawnga la duh tan pawh khanin lak dan tur chu a awm Teuh a ni, zep thu cheng lo engpawh ni se kan en zel ang. Tawngkam tha zawk hi kan sir a tlu reng a, chu zawk chu hman zel hi tum ta ila Pathian thu ah phei chuan a pawimawh leh zual viau in ka ring a. Lalruatfela Tinthanga hian Purin Tluanga Khawlhring hi a rawn mention ve leh a, a hla thu hian tualthat, uire, inngaih ching leh dangte vana an lu tur thu lam ni lovin Krista thisenin mitling lote tlinga min siam avangin Chu mitling lote chu vanah an awm tur thu a sawina a ni maiah ka lo ngai a. A chhan chu tling lo rual Isua kianga an len tur thu a sawi hmasa te te a. A dawtah tling lote tan a hlut zual tur thu an sawi leh a. A tawpah chung tling lote tana khawngaihna avanga thisen luang chuan tlingah puangin, chu tlinga puangtu chhandamtu thisen avang chuan chatuanin chhandamtu hmangaihna chu an fak dawn a ni a tihna ni berin ka hria. A hla thu kal hmang hi a ziaktuin a ziah ang hian Hebrai ho hla thu phuah dan ang zuiin a tlar khatna leh tlar hnihna hi a tlar thumna hian a hrilhfiah chauh si a, Mizo hla thu kal hmang nen a dan deuh vang a ni thei e a rawn ti a, a tha hle mai. Aw leh a dawt leh ah chuan Zakaria Sailo hian Krista thisen zarah lo chuan ngaihdamna kan chang dawn lo tih chu ka chiang ve khawp mai. Mahse ṭumkhat chu Nehemia bua Lalpa ṭihna avangin chutiang chuan ka ti ve lo tih kha chang thlanin thu ka sawi a. Keima rah ve chin leh ka pianthar ruala sual langsar ang chi te pawh ka lo sim ve dan te ka share zauh pah bawk a. Chuan a kar lehah sorkar hnathawk upa sum neih riau vanga ṭhenawm khawveng sawi sap sap kai ve a ti bracket chhungah aw. Sorkar hnathawk hian thu a rawn sawi ve ta a. Ka thusawi chhanna tih haih rual lovin, thil tih avang ni lovin, Lal Isua rin vang chauha vanram hi kai tur kan ni. Khawngaihna avang chauhin a rawn ti ta piap piap mai a, a sawi dik lutuk. Mi pawh a dah nil hle in a inhre bawk. Chutiang vel chu kan rama kan Pathian thusawi uar ber a nih miau avangin kan nun pawh kan la heti zel anga puitlin erawh a la har deuh vang a rawn ti a ni. Tha hle mai. Tichuan Rahtea, Rai Rahtea hian Zakaria Sailo thusawi kha ti hian an rawn mention ve leh ta a. I thusawi hi ka man lo nge, ka hrethiam lo nge? Thil tih avanga vanram kai tur chu kan ni lo alawm. Isua Krista rinna avang chauha kai tur kan ni. Galatia bunghnih chang 60. Nimahsela dan thil tihte avangin mi thiam changin a awm lo va. Isua Krista rinna avang chauhin thiam changin a awm zawk tih kan hre si a. Keini pawhin dan thil tih vang ni lovin Krista rin avanga thiam changa kan awm theih nan Krista chu kan ring a ni. Dan thil tih avangin mihring reng reng thiam changin an awm dawn si lo. Dan avanga felna a awm si chuan Krista chu a thlawnin a thi a ni ang a rawn ti a, tha hle mai. Umm Bible chang rahte a rai rahte hian a rawn kuat chhuak a ni. A dawt leh ah chuan a awm si chuan tih vang ni lovin angin mi thiam changin a awm lova, Isua Krista rinna avang chauhin thiam changin a awm zawk tih kan hre si a. Keini pawhin dan thil tih vang ni lovin Krista rin avanga thiam changa kan awm theih nan Krista chu kan ring a ni. Dan thil tih avangin mihring reng reng thiam changin an awm dawn si lo. Dan avanga felna a awm si chuan Krista chu a thlawnin a thi a ni ang. A sawi dik khawp mai a khalai thu a kha maw kan hriatthiam ka ring a umm mihring rilru chhungah hian chapona te maw tling lo nia inhriatna te tling tawk nia inhriatna rilru zawng zawng hi famkimin a awm a ni. Khat atang khanin a rawn chhuah danah hi a inang lo ta thin a, chu chu tunah pawh hianin a ni a, an inhnialna pawh hi amaherawhchu tuna a rawn post a hi dik khawp mai a helai thu leh hla hi ka ring alawm tia maw thil eng emaw tha lo deuh deuh ti reng si khan ka ring alawm ti reng ila kan tling in a rinawm lo a ni. Amaherawhchu ka ring alawm tia tlin loh ang anga tlin tumna maw fight chang chang khawngaihna au chang chang te kha chu tunge an tling lo ang ti thei maw. Chu chu kan rilru kan hman thiam kha a pawimawhin ka hria. Tia, tha hle mai. Umm, Bible chang rahte a rai rahte hian a rawn kuat chhuak a ni. A dawt lehah chuan Zoram chhana hian hei chu a bawbawkah in la ve ve deuh em ka ti. Rorelna hmaah kan la ding dawn a, chuta tlingte chauh chu vanrama lut tur kan ni a tihna pawh a ni ve thei thoin ka hria. Chutih rual rual chuan a sermon duhdan kalphung awm chu a hriat theih ruak. Ka ngainat chi a ni lo. Khitianga sermon chin hi a tha lo ka ti khawp mai, a rawn ti a. Chuan Mamuantea Pakhuangte hian Zoram chhan hi rawn mention in, I sawi dan hi thusawitu thlir dan a nih hmel a, mahse khilai hla thu a rawn tarlan tum dan nen a inang lo thung alawm. Thusawitu khian a man ṭhelh a nih khi, a rawn ti a. Hmangaiha hmar hian amah zawk hi alawm awiawm loh chu. Min chhandamna kan chiang telh telh a, kan fak a, kan fak zual zel a, mahse kan tlin lohna hlir kan hmu a. Note, He hla hi zawng Setana hian a hua a ni ngei ang, a rawn ti ve leh thung a ni. Pachuau Manuna hian mihring thlirna atangin tling kan awm lo, Pathian thlirna atang chuan tling an awm a ni mai. Mihring thlirna atangin hla phuahtu hian a thlir a, tling a inti lo. Pathian thu awia inchhir a, helam chu sawi zau lo mai ang. Pathian hnena intulut te hian a ropui leh a thianghlim em avanga tling zo lo kan nihna kan inhre chiang thin. Mahse, ani chuan tlingah min pawm a, chatuanin kan fak ning lawng, chhandamtu hmangaihna ropui a ti zawk a ni. A va dik si em? a rawn ti a. Rahte, rai rahte hian a vawi hnihna atan mi famkim kan awm em? a ti a. Answer ah, Mi famkim tumah kan awm lo. Zawhna, A nih vanramah khian tute nge awm? Chhanna, Mi famkim leh tling hlir te. Zawhna, A nih vanramah chuan tute nge kal ang? Chhanna, Keini mitling lo rual te. Zawhna, Vanramah chuan mi famkim hlir an awm i ti sia, keini mitling lo rual te kan kal dawn i ti leh bawk sia. Chhanna, Isua zara khawngaihna avangin kan kal dawn. Amazing Grace, Isua avang chauhin tling lo hi tlinga pawm kan ni. Isua rinna avang chauhin thiam changa pawm kan ni. Qualify lo te qualify na chu Isua a rawn ti a ni. Tha hle mai. Robert R. Zirthansanga hian Krista thisen avanga tlinga pawm hlir kan awm khawm ang. Khawngaihna avanga tlinga pawm tawh, famkima pawm tawh te kan leng ang. Tlingah min pawm tawh si a tih a sawi tumna lam a nih hmel. Pathian khawngaihna ropui chuan keini mitling lo te tlingah min pawm a. Chung tlinga a pawm te chu vanah a famkimin kan awm tawh dawn a. Mi fel famkima pawm niin vanah kan leng dawn a ni. Famkim lo te tih famkim kan nihna hmun tur vanram a ni sia tih a sawi tumna a ni ngei ang, a rawn ti a. Pu Zodina Khiangte hian, Pathian hmangaihna hi maw a man a tlawm lutuk, keimahni lam kan lo tlawm tel ve loh chuan kan hrethiam phak ngai dawn lo, a ti a, a ril khawp mai hei hi. Mahmuaka chal chung hian a sawi dik tho lawm ni? A tling lo te chu meidil ah an kal mai dawn alawm. A tlinga te alawm vanramah kal dawn. Chumi beisei chuan a ni lawm ni? Kan theih tawp he leiah kan chhuah. Tling lo pawh vanram an kal chuan that a ngai nang, meidil pawh a awm a ngai lovang, a rawn ti a. Elsia siak eng ralte hian a thlirtu a zirin side A leh B a awm thei tlat alawm. Mahse miin thinlung leh ti tak zeta an hla phuah sa a bawm lawka laksak ngawt hi chu a fuh viau ka ti lo. A phuahtu rilru kha a pawimawh ber tih a hei hian a rawn khaikhawm tha khawp mai. Aw, engpawh ni sela thil nih dan chu a chiang viauin ka hria a, tuna sawi ang khanin side A leh B inhnialna tawp thei lo a awm thei a ni tih chiang reng a ni. Chutih rualin Pu Zorema Khiangte ina a phuah chhan maw a rilru tura kha kan va hriatthiampui chuan inhnial vak pawh ngai lo a ni. Mahse a bawp lawk a lak kha inhnial pawh pawi tih lohna kan ti dawn nge khatiang ang atanga thil kan tih chuanin a lak theih tho bawk a. Maw Pathian khawngaihna leh hmangaihna chauh lo hi chu mihring te hian tlinna leh maw pawm tlak kan nihna tur hi a awm lo a ni tih erawh hi chu chiang viau a ni. Mi thenkhat ten mitling lo te an luh tho te chuan mitling hetah khawvela duh dan dan a awm te maw a hnuah an luh leh vek te chuanin khawvela an tih chak ngawih ngawih pawh ti lova insum tang tang te. An va khawngaih thlak awm dawn em? An lo ti nih pawn an thlirna line kha chu umm a hriat thiam pui thei tho chuan ka hria a, amaherawh chu a tawp nan umm Pathian hmangaihna leh khawngaihna maw khawngaihna avanga la khawngaihna leh hmangaihna avanga thisen luang chauh lo chu mihring te hianin tlinna tur hi kan nei tak tak lo tih hi kei chu ka rin dan a ni a, khami chungchangah khanin. Enge in hmuh dan kha chiang takin comment lamah khanin in lo thai lang ve leh hrim hrim dawn a nia. Engpawh ni sela Pu Zorema Khiangte ina a hla phuah khi vanah khian tih hi maw a ril raih raih khawp mai a. Pu Zorema pawh Pathianin a tih chak zel a, a mal a sawm chho zel pawh ka beisei tak zet a. Pathianin awmpui zel turin duhsakna sang ber pawh ka hlan tak zet a ni.